Kani te soi bai lalrin tluanga sang ni pathum kumvel khani to amai ro chu he thil thleng hi tak tak ania milongai thlak sak ve don nia civil hospital a son ania zan khat chu kani ten kapate dam lo chuan ria poya zanda thum vela chuan anom na cabin chunga chuan tu bo chhuat ring ta khong ri chu an hreta tlat maya an har vek mai an han chhowa a chung room chu ta lai na lawin kala nurse duty ten hena chuan an zo chianga ma se chu room chu siam thatanga ya wangin rei tak an kal do thu an soya amak ve khop mai ngai thalem lo chuan mule ta atuk zana chuan kaka jente pahni an riak ve le ta doi chi ve ve ni bok nen dar thum vela tho chuan stepa aring taka pen vak vak ri le in chunga no te ring taka nui uar ri chu an ria duty ten hanzo le chuan mami he room hi kan kalna rei to an lo ti ve le ni chu an hlau lu tuk chuan zan la ya chuan in son chuan dil ta zan lai la ya chuan in son ta chuk mai ni atak tak ania karon soi la lo mai theya ma se atong tu te chuan tun thleng hian an la soi ve du thin khop mai mel riat konga ka thil ton mak bai terema he thil hi keima ton ani lawa atong tu pa hi lo nei ngai lo takania ka tonangin kan soi mai ange kumsang ni pariat vel khan kan venga zuin thin ho khan thu thup nan mel riat so emine mate veng chuta chon lengi la emo 8 miles vai ni la kan ti mai thina zan khat chu ka thian pa bikin kan vakala kan hot lai lem lo dar som halari lo de wang ka thian pa chuan thila thei ngila ka let be be to lo ba ka zu kala kham chi alo nen waiting set oma khan in bel pain ka lo ngak mayang che ka tia ama chuna let le ta ni athim bok nen abul vela bol lo le naro vel chu kala khoma ka hala zu chu ka in pa reiwak lo nuwa no thum chu ka in na ama lo in sa nen ka kai nuam ve to viau mai ka thlang lama chuan mizo pain haritan phura an hei hadap dapang hian aron hei hadadap dap mai le hlona chang po kala shelawa mishing ni tura ka ngai maya ma se tunang huna ka tiril ruwa kan en ren rona aron hnai chuang silo ka hlau deuh tanta o kan thian vela tunge kan tia nakina chuan mi pakhat hi mei eng en phak china hian chiang lo roi hin ron langa tunge ni ka juk ti pon min chang mi asilawa lunglian vak lo ka chara ka juk bom ta ka vom fung le ya ma se ka vom tlang ta dai mai le ambo ngal mak maya chuta chuan thinrim luai engen soi ria tak tak thei si lo hian an ron om ta ka hlau chuan mai chu ka vur bel vak rimota mei enga chuan thla chu aron lang phar nuai mayang ti chu ka hlawa achang le thinrim thori su kang hi ombok kazuin te khachu enga ma thok to lowa har chiang to takani motor lo tlanom se ka ti khop mai ka thian pa chu arei hi ka ti to khop maya nakina chuan ka thian pa bike chu aron langta aron thlenga bike kan chuang chu kalo khona sadawan yang enga tinge a tia ka soi duri lowa ka khuwa sikdon an yang ho batte ang ka ti ve za ya in kan thlengin kala khura ina chon ka thil ton chu ka hrilta ni ka thian pa po chuan alo tong ve to thobani helai waiting set ni lo mun dang zo ka ruwa sura wangin a chol kha niya in chung khari ria enge moran nunga ni ringin in chung chu an beng ri thuaya chuta le in chunga chuan mi an tum tai moti ani lo pon anon beng ri umoti tur hian aron rita tak mai ni atiani khatatang khachuan a hu ho deuh ni lo chuan zana mel riat lama hian ka kal le to ngai lo wani pusang thria wale a thian te thilton bai wanal dika te dika hei hi mizoram chaklama kho pakhat sailula kan tia thil thenga niya voi khachu puke sang thria wale a thian te hi triaului kama anram chuaka
an thlen zan hian pu e lal hluna zan mulai chu aram enkol tu te phalnan la masak lo wa nge ni ana kan zen sak vak maya enge ni tunge ti paina tho nga la an hoi vela a thian te la tui takin alo nar bor bor mai sia chumi zan chuan amula wani bere pu thia wa hi au pa deuh to wangin buk nga ka tangin e ronga bola atuk le a chuan an buk ngak ber chuan zukchal ki hreu moi tak mai muta ti chuan tukuli an mak pa Assam regiment changlai na aron hon sak chu kengin zukchal chu ve ta rem taka au muna siam nuwa anaka an kap thor mai chu tlunge tura nga ya ma se atluta haulo zukchal chuan sang sakean min ka chule ati chuai rai mai nia pu thiau pek chuan chekin a deng che ni kha anti zui ve le saka zukchal chu tlan chhia pu thiawa chuan zuin alu hon nge tum chuan an kap zui thuai thuaya atlu thei chuang lo ni dang chu ang ta hlek lo mai le oi kanu ti thom te hrele ta sazukrol nge kha nia chuta kasa hi ron ei hausu ala ron ti le ngala pu thiawa chuan zui vak chia ngai talowa abing chuk chuka adang sop sop mai bok athil ton chu soi chualo tum viau nain a mela har satna le ve nei mela lang tatlat maya rai rial lawina thian te bula hre takina soita shamani sailula khochukina an lekha bu chua phek ja som pariat ne mi lak chhona niya ti danglama ombok sailula khochuk lo chhiren om chuan in sailula khochuk lo ngai thlai nom chuan in mi hriat thiamna kangen ngal boke voi kha chu ni dangang thawin cholnia chuan len chua tumin ka thian pa nen chuan kanin thorwala ani chu khoshana uma wangin champhai lama tanga hruai turin ka bike chu khal chuak ta ti chuan an khodaya aron kal phei ve in kanin tok ta ti chuan kan tumram pan turin kan tlan ta ni kan thlen chuan ka thian pa te nen kanin hmuwa khoshana chuan kan pathumin kan leng le ta chhnulamani chuan hozai kan rela kan thian pa chuan tharte khuwa chuan kalve ka du thla paila atia ruwa sur chung chuan kan tlan luya an khuwa kan thlenga mei kan ailuma ti chuan champhai lama chuan kan thian pa pakhat nen chuan kan le ta ka phur jok chu bia ka chu kanina cho eila ka tia champhai kan thlen chuan khuwa chu thim to choi khama chuan ama tha turin kan pani chuan kan tlan chuak le an khokong chu zol nuam tak le kongmam tha tak ania atlai to nen kan tlan chak ve khop mai kalkunga chuan toimo le pel kan nei lowa anin kan thlenga atlai to si kalet le ngal mai nge ka tia anu le pan an rem ti lowa thingpui in phot lan tia kain zo chun ka kal le ta ngal ani an khopel dewa hian leilo nauma chumi kapel chuan ula hainek dum ha jeans ke kor ha bok hian milo phara aron hoya ka bike headlight in achun furo puile a mel chu ka mu thei lowa chak thei topin katlana thui fe katlan nuin kongkoi ti po hriat lawa chuan mam thataka chuan ka accident ta lom kana lo hlawa ka thorwalin kabula alo om le chunin min phur du lawani kha haron ti ni chu ka bike chu katunga katlan le ngala chuta chin chu zana katlan chhuak le to ngai lo reng reng ani tu lom lu ta ni theyangem tun rum chu keima ton ni lo ka jin na muna ka thenom pa soi ka tonang hian kan soi mai ange kan tlang wa lai nia pitar dam lo na takhioma amboral maidona mutiin nula le tlangwal pon kan len puingunin kan tlaiwar puingun to hle maya khotlang po minti buai hle ani huna lo rei dewa thingtlang khuwa ti taka lolam na te kan lo chula len puya min pui reng man kan ni bik lo wangin haral khada tang chuan kan ngai ven tran ta ni tum khat chu afa te nu pa aizol tangnan lo zina chumi te chuan fanu kumruk mi an nei bok chuta tang chuan he thu hi alo ir chuak ta ni zan lo nia tui takin an muwa jing khwa lo war chuan an fanu te chuan anu bula chuan anu ni jana khan a pi kha thutna tangna thowa pona kal dai ati tamai
anu chuan oi om lo lutuk atim aya Peter dam lo hi khuma pomu lovin chair on itimayang thutmut na nga hian anmut mai towa puitling tan chuan oi chu a har em la takani a chan chu a tong po tong hlei thei to lova engwak ma ai thei to lo khani sia ma se mak de mai no pang chuan jing tin a soita ji amaya khotlang ti chu alo ni ta der mai ni chutia soi sepa omta ka chuan fia ka tumta lolam ka ol to bokari apui ka tumta ni zan ro nia rizai king kalu taroi maya anlo lom thiam vengang mai kan tia zan lo reya muta hun chuan Peter dam lo munna ep chia long chera chuan kamuta chhun lama kamut se ka wangin kameng kar maya zanlai ara khuang ar mai in nei tu te po chu an mutui hle niang chu an nar bur maya keipo muthil tumin resign ken lu khop ta reibak lowa chuan arirak ka hria rizai ka keu deka Peter dam lo munna ka vain chuan thla nei lang chuan ka thlok do rang le Peter chu alo meng bial kul maya ading reng to mai milo en kul chung chuan muang chang chuan ron pheya miron pan phei zela chuta aron kun hiamin chiang em ni ron bi ta ni chu ka khorna sange maya ka thori te po chu abeng cheng to hle hian ka hria ka hlau tuk chu ka mai mi ching ta ni reivak lawa chuan ka pen ri chuan pon lam chopana wangin kain ru deuh deka kongka chuak tur chu ka ba hmuwa a hnu dar kar khat om vela chun ron hol leya amut na nga ya avamule ta ni jing khwalo wara a chung te po chu an rinak nak to tia chuan ka thowa engma selo chuan ka pan pheya ring leng longin kapi ni zan kha ngei tia kan ti mai chu ameng kok maya a chat thlazui ta ni arim la chu a chem em maya karin dana chuan a thi na kha rei tawanga tulumin an lu chilani karing ta berani tin min hrilani putar thil soimak bai VR a khol hring kanina lo leng putar chu atlang ba lai chanchin ka zot mai maya chuta chuna thil ton chu a soi chuak ta keiman ka tonangin karon soi le maya nge lo ba lo hunta keipo lo wa turun ka pa nen chuan mual zen rama chuan kan riak lut ve a kan ripa tur pangaya po kan rolin ariak lut ve ni amun le ming hi phua chau vek ani e kan lo tur le pangai te lo turin kara chuan ram rai nuam deuh mai korte tui luang thatak omna chuan ria bu kan suala ti chuan lo chu kan wa tan ta ni ni thum lai chu kan wa towa ani lina chuan kola ni chu alo chuak suara ke ni po kan mabak ngai tuareng chungin kan thok sawa chumini chuan enge kan chunga thlengdon ti kan hresi lo kan lo chu kanin wa po wang chuan ain mu thei de orenga mual rem ve bung kan ya wang chuan chawhma kan bunga malai chol nei pa kapa nian zial kan zuk pa chuan pangai te lo wa chu kan thira ama chu thanwong kung lian ve taka chuan thanwong zal thak tum na lon me ka lo ni alon zela to pa chuna zal thak mai lo chuna jiding chu sa ta anu rei vak lo wa chuna thing sa chu aron on ruaya atluta ma se ajitinga azar te pakhata chuan a hru telta niang chu avir thatel ve talop maya anuai zara ain so vir nok maya alo ba sa chuan atla thata ni kapa nen chuan ehe ti pain kan tlan phei ta nga la kan wa thlen chuan kei tlangwal tuai tir chu ka trim sung mai amau chok tak maya chuan apuma loin thil tlangin alo kang vu maya achil thile thi tam tok chu ka tang chuan lo far zoi mai boka theilo hian milo en trok maya kapa chuan boya akelama khan tangla i phoyang miang atia ngarap tak chuan kan phoi ta ni adul mau chumina achunna tang chuan thile thau chu lo chuak nuai maya aril nge ni kain chiangam vak lo alo lor tut mai bok kapa chuan akora hlipa atuam nok maya awreng boka ama la chu a tho shoka ma se a tho chu zoi tiala
atopa chuan chat thlata ni kapa chuan heti hi kan ni ta sia kan piara lami te ho so lo va punla a thanga atia ke chu man mo fe in kan piara lo va tho au tur chun katlan ta nga la chonu herania a then zual kovin in lama anin tira a thenin hlang kan siam boka ti chuan kholam panin kanin zon hota ni kar thara lo nia ke ni po kan lo wa kan la zo si lawa kapa ne chun riak turin kan lut le ta ni zan lo nia kar masa kan pathuma kan ria ho te kha ka ngai tu kir mai maya ka cha bok nen ka lo mu hil ve maya enge moni hian min no khar zok maya kamen chuan pon thleng chuan kan buk chung chu alo chhun riai maya pon lam ko hoya papakhat hi korte kam lungpui chunga chuan min hnung chhan zawng in alo thu hung maya ka va han rap takem karil ruwa chuan pangai ani chiang tuk tin ka ngai tua thla enga wang chuan ka mu chiang thei si lo hui ham enga tinge kapa nen rizai kanin sin trom to lo le ka du lo kalau du lo khang langa kapa wa kai har turin ka changam si lo wa kai en reng lai chuan chumi chu thowa ding ta thlaing ina thingbuk a chhun tlang eng de ore nuya chuna wa han ra pom du takem chelawa ka en reng lai chuan kan buk lam hoin ran pen pheita aron phei zela kela kamingam to lo wa kamai mi ching tok maya pen ri chuan kalama lo pan zela kain sum zo lo kaw chuak ta vak maya kapa min chan ro ti chuan ka awa chuti lai chuan ka pen chu ka bula to pin kutin ron khoya ori chuan boya enge imuma ngai enge mu aron tia kapa o nge ni ti ka hria chuan ka meng ta ni thilom zia ka soi chuan kapa le ka lo ni lungpui chunga chuan alowin thiar lo ni in ka ngei tak tak ani ta le sakei bai endi ke zar zo liana ta sakei na se chanchin hi tam tak chuan kan hre thum o me ama hi lungdai khuani in paphelle patai matakania ani hi aron rol thar chuak deuh chau tin wan duai thlak takina paina boral san hlo maya harsa takina nu ho nan chenga chutia anu howan khosaklai chuan ta po hian na shama thokna sa hle to ni awan duana thuwa ni turina nu chuan pasal tanga santa mithen khat chuan anuina uira awire sane anti deunga thina anre thei berchep laya anuin pasal la han santa mai chu ta chuan tur thiam lo ngang maya min du lovin min kalsana chanpui ngai huna ka chanpui bi khlek lawang che ifa ni po thil za thlak ni atlinge kei point kanu tin ka kole to lawang che kanu tia ka kole che chuan sakein min se hial ro se tin chia cham tamayani mishing te hian kan mahun kan muthui lo thin khopa kumte lo waya khwa lo rei ta hnuwa chuan anu chu apasalena thena a hno chuak tamaya chutiang thil ta nui na han ton ta ka chuan apa te hne na lo kira apa te chuan kan ma mo lai zongin min thlau thla lom le tin an lo pom du ta hau lo maya apa te jinga upaber ta chuan che cham me wena nu chu tui thlar to ma se ama hring tu anu meu a han wak vai tur chu ain ngam ngang lowa a che cham chu hrengreng chu na haider luya anu chu ompui ta ni anu ompui atanga kumni nuwa zan khat chu amumanga zote hen lo zuan wak maya alo se shrep maya ama po chuan makati nangai chu thalo hle maya hemi tu khi anlo zoni takani nangin amanga wang chona ngai thalo chuan anlo zona kalpo phulo hle maya awunau te hne na amumanga thil mo chu hril nge ni tuk thona nei nuwa chuan ta chu ama chawin anlo lampani chuak ta nidanga chuan lo fe turin anin nga khom tel tel ani thin sia chumi tu ka ama chawa kal tamai chu makpo anti viau hloma thil thlen nuan soile danin ama chawa achuak ta chuk chuk mai kha achua ma de tangin sakei khan alo ai kai fe man to ninan nga ya midang lowan wa thlen chuan ta chun muta reng reng lowa choma za kan zon poinan mu thei ta reng reng lowa an zon na lama chuan kel parim nam vut vut hi an hriata wangin ta chu sakei na la ni ngei nan ring ta hlomani
tun ma chuan an ram kana kel pari man ria chuan sakei rim nin an ngaia an kir le fo thin renga lowa phe ho chuan ta chu an hmu zo lo wangin khuwa hongin mihring anin pun bela zon na chuan tan ta ni nileng an zon point an hmu thei mai lowa tlai lo ni chuan an lo thlen ma phung lui kama thisen khang then khat chu tlangwalin an hmu ta khuwa thim to wangin mei chernen lui kam vel chu ngun takin an dap ta veka benge sei run dung tia an dap fe nuin zan lai tlai to thaka ta ruang sakei se ngei mai chun hmu ta ni makdeu mai hian ruang chu tukchor kara hian sakein alo thut tir hlun maya tin aban puam dinglam le amal pui veilam alo ei hek huam mai boka chutianga thu chung chuan akut le ban ei saklam chokapa hian alo thlak thlazu maya arwang an han song bol ve lai po hian ama se tu sakei hian ral khat tangin alaron ho khum fo mai ni nan soyani arwang chu zon hongin an phuma a thlan po mi somhni thai ni sari zet an veng nge ni mizo pa te chuan sakei huain mi sea ami se chu ei lawa an phum sak chuan sakei na hai le thin an tiani ta se tu sakei hian nuwa darlunga durtlanga te siphira te midang po se le ninan soya a nuwa durtlanga sakei an thata sakei pum chunga chuan mihring samte puan them le ru them te an hmu nu la wangin ta se tu sakei kha ninge in an ring hlomani mi then kha soidan chuan ta hian ama an chi angei chu apal buan ni nan ngaya ama an chelo ama vekina phurani an ti rualin then khat ve thong chuan van doina ai ve reng nin an soi ve mo mai bok puwar parale sakei civil pensioners ho chanchin bu January sangni sompania chua kami ke lian chonga secretary MCPA tlungvel branchami soi hi adang dai kati ma in reto nolin karing na chungin la shelo tan ka hanta lang non le ni e an soidan chuan war para hian pusai nuna sakei ka thei zian soi thin hi lo hrein sakei hi ka ve lo chak hle thina wai khat chu sakhi chang turin rama kala nitlak don thlenga chan nu po chuan sakhi choran chhuat tak lo wangin ho mai tum ta ni thuipo kalmai na ma chuan sakei sumruk zet tur hi kong lai chuan lo thu kham ro maya alam churon hoya mi chu ching deuh suara puwar parakal lai chu sakei hmurwal chuan ding chot maya aka chak ber mai sakei kong lai lo om ta chu lawa hnekin a lom ril ru hle zoka asilai mu thunin sakei chu ve phei thema film khur takina duna lai taka chuna kap ta dur maya sakei ka ve lia chon sakei chu kong thlanga chuna zuang thladui maya azuan thlak pa chon chu sakei chuan mihring orol dik tak mai hian oi kanu ati tatlat mai le puwar para chuan chu o chu hre chiang hlia anupui o ngei ni na hretlat maya arap angreng hle maya a hmul thi te po chu ding hiala a beng ronga acham tarengani tichuan sakei kana chuan chin chiana siama khuate alo thim don to bok nen a sakei ka po chu a thim ti po fialem lovin in lampan chuan a ho ta wang maya ina thlen chuan a chung ta chuan zanri an lo ei san to a anupui hian hmun alo phiat meka in chunga puwar para lut anupui na lo hmu chu hlawem em mai hian oi kanu halo tia an khuma atlan lona ain lu khupa a khur ta zoi mai ni chutinga nu om ta mai chu puwar para chuan enge chan te zo chuan an nu chuan engmani lo tina changa chu eite siam tira a siam zo chuan an nu chu mule ta ngal maya a khua sik ngal ta char mai ni atuk jing kho lo war po chuan nu khosik chuan zualam chu pan ta tlat maya puwar para chuan a sakei ka po chu enge chanchin ti wa chian tur po chuan han kalsan chi ni tak lo wang chuan akana hmun te chiang taka hrilin tlangwal pali in silai khingin an va chian ta ni a hmun an va thlen chuan akana lai chempuya chin chiana te chuan hmungeya sakei kong thlanga zuan thlak na lai omang hnim pe deuh le thisen far omang engman hmu reng lova an hanzon ngial point engma an hmuta si lova an be dong chun let le ta ni anupui dam lo po chu zual tal hle ya ni ni le chawhma dam lo hnuwa chuan anupui chu thi tam mai ani
puwar para hian an kawhar len puitu te hna puan chanchin le an thil ton te hi thukhu ni hne om lo le chiang takin a soi veka sakei anga ka kha anu pui thla ni nge na ma le midang te po hian ngai vek hlomani hetiang dewa thil thleng hi kan ram chung nge ya po hian hriat tur a awm nual mai thil mak tak zong ani nge mai le